Chibai levek ole he video hian kan thil tum kan goal tluk zeta thil pawimawh karon soidona ka video hlui pakhata khan goal set dan le apawimawh na te kan soito a smart goal settings a khan tuntuma hian kan goal aima apawimawh zawk kan en ho don ani kan goal kha apawimawh talave tina lama ni lawa goal kha kan nei lo tur tina pawni chuang lawa goal kha tumram kha kan nei nge tur ani a tumram kan nei lo chuan thlensan ngai na po kha omlo ani mase chumi ngor aya kanin sorbing na tur jok chu kan soyanga ama sain mason zel du mi ni chuanin milo subscribe vela chutiang mi ishia ni chuanin milo share sak bok donia chu kan goal ai ma apawimawh jok chu kalphung system kha goal thleng tura kan kalkong kan kalmanga kha apawimawh lutuk ta ni goal set taila system ngai tha le si ila kan goal kan achieve kher lawang goal kha set lem lo po in kan system kha afu a kan zom that phot chuan thui ta kan thleng ve thei thawani goal kha ani ber lo ka tina chan chu ngai to taila inti siak na te po hian goal neya tel ve kan ni ta ni pakhat na ni antuma lak antum ve kan ni mase kha goal thleng tura practice method nei chale taima ma kha a goal thleng tu tur loman pakhat na la tu tur chu ani goal nei cheu thawa khan system nei cha kha ading chang don ani entirnan tlan inti siak na po hian gold medalist vani tum ngor pia lama khan runner thatak ni tum taila exam na po topper pakhat na ni ngor ain zir taima tak zir mi tak ni kha aim taila tun din hmuna a goal chau hlen tum te kha chuan an hlen hnuwa khan kalchhun zom ngai na kha om to lo goal dang kha an set lenga tikhan a top thei lo ta ni hei wang tak hian engemaw a loman pakhat na la te po a zo hnuwa chuan engma hming ron cher non lo te po hi an om thin ani entirna mai maya I room kha a hnok em thin ta a ti chuan mi an lo leng dona itifaya a fai ta kwar mai ni ni khat thil thuwa khan mase I that chiat le I chet polo dan ngai renga I chet reng thau chuan karlawa aron hnokin aron bal le nga lang room fai kha I gol ani a mase fel fai taka chet kha a system ani room fel fai rengot aim lawin mi che fel fai tak ni kha I aim thung chuan I room kha chu a fel fai reng mai dona room fel fai tak nei kha gola I va set te chiam po khangai to don lawani chutiangin exam na a pakhat na ni ituma chumi thleng tur chuan kong sang om thei ani taima taka zir emo enton emo thian te zo heng kong thum hian itum ram kha a hruai thei vek che mase a system a fu lo chuan a dai rei don lawani taksa thau tak nei lawa pian moi tok nei tur hian kan goal chu weight maintain emo weight loss ani a kg chu ti zan maintain tu ni top aya thir hri sel lo e ngai lo tu emo exer la zat mi kan ni kha chuan kan result kha kan weight a khan aron lang thau don chu ani system poimo na chu hei hi kan thil tum sang kan apply theya kan system kan ngai poimo chuan kan goal ai thui le ro pui dei po kha kan thleng thei thawani goal kan ngai poimo thluk zet khan a poimo ve ni chu goal nei ve si system nei lo emo system kaltlang pe lo poizia le atlo lo zia chu tunhai maya po poisa invest na hlok em mai pa a hlo theina antia atira chuan an goal poisa hlo hnem kha an achieve ngei mase rei lo te a an tal boi le a mitam takin an nei sa te po an chan le ni chu tak chu early success is a scam anti na chan te po kha ni a mi thau tak te po cher tura goal nei ma se system kaltlang pe lo chu surgery engemo in an thau te an pai tir emo in tur ei tur te cher na te an eya ma se an habit ngai reng kha an ti zel chuan an shape kha anal kum khwa chuang lo le khabu chhuwa tu tam tak te po hian a then chu abua chhuwa ngor kha an vatum ani lem lawa an zia kan zia ka ti khan thu toy te thon thu te a rei zela
bukhata khan anda khoma le khabu puitling kha ani ve ta der mai thina ni thuziak tu anni na kha a system ni ta se le khabu chhuwa kha an goal alo ni ta a thuziak tu ani zet lo chuan le khabu chhuwa tu kha ani ngot theilo ani sumdo na aponi se nitin kartin thlatin chuti zar shal chu ka emang kan ti chuan kumina sales nei thabera kanin hlang kai thei kepo hi entirnan subscriber chuti za chu ka goal lo ni ta se kartina video chhuwa kha ka system chu ni ta ni chumi ka system po chuan system te naw anei le ta chu chu ni khata enge motal chiar emo enge motal zia te kha khan ka goal khamin shoi thleng dor ani kan goal kha sang tak ni se kan system khan backup box se system nor kal tu chu goal hi ani don ta ni chu dule banga te po kan goal kha chu kan tar thaya goal shereng chunga system a kan in focus theinan khan ole heti zong hi ni ta se ka video melo en saka wangin kaloma lepe ka kanin hule theu donia